tlangwal mel thalem lo tak kor dumbe lan ti hi a oma a mel that lem lo em awangin nupui tur po a mu zo lova an khot tlangwal mel thalo berani awangin nulate po chuan ngei zon tina an tin chin ngai lova kor dumbe lam hoin nui po an nui du ngai lo ani chutiang khopa nulate nan hoi lo tlangwal leng re nia wang chuan lom po nei lovin ama in lawa thlowe mai thina voi khat chu an wawa thanga kama ni tin hian en ve thina a thang chu alo per zia thina ni ma sila thang ok chu a changai reng lawa makati le thina ni a thang ok chu lo la thin omi na ringa kor dumbe la chuan a thang ok lo la thin chu man tumina ruk te ina chang ta khiao maya chutia a thang ok la tu alo chan lai chuan ni khat chu wazun te hi thang kam na bula chuan alo kala a thang ok chu aron la tang hau maya chu vele kor dumbe la chuan rang fashion hian wazun te in ring lo lai chu abo thuta amanta a wazun te chu tal chwa tumina tangve na samaya kor dumbe la chuan aman het na samai si han tal ve lei thin ma se atal chuak zo talawa wazun te mang ang chuan min chwala I thana tur ka shilang che tangot maya chu ta le kor dumbe la chuan ka thatna tur chu han soi te le ati tabak hlur maya wazun te chuan laule khur chungin zana lalkom chaka kalla lalpa ifanu kor dumbe la I nei tir lo chuan ralin an thatang che I khwate po an that vekang tila chutianga zanthumi ti chuan a tha ang a zanthum na a in khodaya son plung li avel te fein I chun chik vek donya ati tangot maya chu mi hnu chuan kor dumbe la chuan wazun te chu a chhuata a thil ti tum nei ranin man mo takina ho ta wanga wazun te ina shil ang chuan kor dumbe la chuan ti atum ta a zan laya kor dumbe la chuan wazun te soyang khan lalkom chaka akala a o ti dang lama thum cher chur rap om deuh tak hian lalpa ifanu kor dumbe la I nei tir lo chuan ralin an thatang che I khwate po an that vekang ati ta cher maya lal chuan a shat ma sak ber tum chuan a tak ani po aring lawa nima sela zanni zanthum lai azon a sha ta ka wangin a hlauril ruta hle maya a upa te chu a ko khoma rala nei lo te en thli thlaya daivel fang turin atia lal upa te chuan ral a nei thu le fei chun na hnu an mu thu an shilta a ral an nei hle in an ringa lal chuan zan lama thil sha chin te awang chuan a hlau zwala a upa te thil shil awangin ral an nei hle in a ring boka nima sela afanu mel tha em mai an khotlangwal zinga mel thalo ber han nei tir ngot mai chu angai ngam ngang bok si lova an chung ko mang thak a hlaw bok nen a in ngei to na satamaya a indom kun reng thina a topa chuan a fanu chu akawa chemte ipa le kan khwa le tuite zong chan vek ngei du'a kor dumbe la neya ipa le a khwa le tuite chan lo ati tangot maya lal fanu chuan thlan tur zok po a tamang lawa a in ngei to na satamaya kor dumbe la han nei ngot mai chu a she takte in a she ani kor dumbe la nei ai chuan thi dei te po adu ruma an khotlangwal zonga mel thalo ber mai han nei chu angai ngam ngang lawa rei tak chunga in ngei to a kor dumbe la mel that lo thu chu thu dang a aya du zok tlangwal dang nei treu bok nen kor dumbe la nei lo chuan apa le akhwa le tuite chu achan vek don bok si a topa chuan kor dumbe la nei chu athlang ta a ti chuan she tak chungin anei tang nge a kor dumbe la chuan lal fanu nei ta chu alomina in ti thei hle a lal fanu la a mel thasi englai po anu puibula tap ro chu adua nima sela anu pui chuan ho em thunga akyang om te hi aningin om bau sandan mol angai to achina ni kor dumbe la mela munin ema wangin chul hlei lawa te hian an in lama rei deuh aleng thina
hong to ro em a che mi te ngai tan po moi la ve ti in aleng chu anu le pa te nan ho ti thina kor dum bel la chuan anu pui chu a thalel em renga khoi ki pa po anu pui du lo chung chu azui duan renga tu khat chu kor dum bel la chuan ipa len wa hola luya sanga ka zuk manange sanga ei te po akha ta lom le ati a lal fanu chu len ho tur chuan akal ta a kor dum bela munin e mawangin rei tak alenga apa in va ho thwai ro ati nu po in a ho du mai lawa voi ni voi thum apa in ho tur ati nuwa she tak chungin a ho ve ta shamani alen ho chu kor dum bela chu apek pa in kha rei de uzuk de ngang che ti bak lara kor dum bela chuan nui sung chung hian anu puin len chuat la ya the hlom chu ala a Facebook ru chungin a chuak ta a kor dum bela chuan luya thlen chuan len chu a han deng ta le arin le be sei lo deuh main ngangya hi man ta hlau maya a ngangyai man chu aron tong ta rewa ngangyai chuan min chua ro khai ita na thatur ka shilang che ati tamaya kor dum bela chuan mak ti ang reng tak chung hian min shil ta che atia ngangyai chuan zukin buala lungma min in not la thang ti chuan ilo mel thato donia atia kor dum bela chuan ngangyai soyang chuan in bualta lungma min ai not sawa a in bual zo nu chuan avun te chu alo mam thaina lo ngau ta vung maya a mel te chu alo thata em maya lung oi takina hong ta a ina han thleng chule anu pui chuan tunge ni alo shel mai lawa mi pa mel thatak tak te hi kan muwa kan mel chepa kha lo ho le om sia a mel ka muninga nya alo ti a keima hi kor dum bela chu kan ya lom ati tamaya anu pui mak ti le lom chu athi dang lo chawa a pasal lo mel thata em mai chu alom ta hle ya a mangai thar ta thuta apa ti le na ho chu pek mai na chang po a she talawa kor dum bela kya nga chuan atol ta heu maya kor dum bela chuan ipa te le ni ho hi wa peto ta che an lo mang ve du ange ati a man mo bak lengin alen ho chu awa peta a in chunga po lut lo hian kongka tengin alen ho chu the lut thwai pa in kha in len tin rang takin an in lama chuan atlan ho le ta a lung oi em hian kor dum bela bula chuan anui her renga chuti takaranga ho le tamai chu apa chuan makati hle a chemtei kho sak phung chu avadang ta ve ni danga alen rei thei te lul nen a ho du lo kha tir ho ngai thina ni sia tiri luchungin awa bi thlata hiala kor dum bela chu alo ngawin alo mel thata em mai hi alo ni a makati ta hle ya kor dum bela ne na chuan engtin nge he ti takai lo mel thatak mai chule ti na zota a kor dum bela chuan luya ka zukala ngangyai ka mana min chwalai thatna tur ka shilang che atia min shilang chuan ka ti tamaya ti hian ka lo om ta ni ti in athil ton zong te chu a shil ta veka lalpa chuan kor dum bela anga mel that ve chu adu ta a luya chuan akal ve ta a len chu a han deng ve ta a nga sha hi man ta hlau maya nga sha chuan min chwalai thatna tur ka shilang che alo ti ve a lal chuan han soi te le ati a nga sha chuan zu in bual la lung chik dewin in no chiam donya ti chuan ilo tha em mayang ati a lal chu a in bual ta lung chiki na in no ta vak maya a in no pil pheng phung maya a chik ta shep shup maya a mel te chu alo cheta vek maya a mo piang in lal pa chu an hlau ta a ani la chu a in no na sita wang chuan a pil sen por pheng phung mai sia she omati hle ya mi te chuan a mel chia tak em na chan chu an zot loi renga lal chuan kor dum bela mo chia thunga kor dum bela soyangin luya ka zukkala nga sha hi kamana nga sha chuan in buala lung chikin in no ro min tia a soyang chuan ka tia ti hian ka lo om ta ni atia lung oi lo hle ma se ti ngei na dang vak she chuang hek lo lal mel chetak nin a hun amang ta ni atop ta